ka bei sei lo thil deuh mai a thleng ta ni chu ka ban ka lo phar cho ka mit tuiat la ni Ming chu Daniel Lalzuitluanga ania o hei tunai kan hrechianga Taite-a Lalsangliana utai kon 2024 Bangalore concert ni na ron zin ania chuta chuan ama nen tepo kanin mua hetlai Holos Obed EDOM hela tepo aron kala hetlai ka YouTube ka studio tepo mingron mu puin hetlai huna tepo hian tika kan soido chuta chuan ama nu na tang hian thil moi takle soilo theilo ka nein ka hria chu tiang te chu han soi kan tumani ama sabera chuan in puan ka duwa ka in puan na wang hian dem ka lo hlo ni poi ka tilawa ama ro chu hetiang ka in puan na tur hi nei lo ta ni la chuan tu nang video hi soi tur ka nei kherlo mai the ni ti kan soi ka duwa ama sa kan soi du chu lusai tek CEO upalom na kima tai kan BMCF chairman ni bokyan local ma kar Sunday khan ming sil thok to ka chu tiang chu ni tia lusai tek te hi khatlai an events lo coordinate tu te kha an ni chu ta chuan chu tiang khatiang chu ni nge kain partnership thengem tiang chi te ming sila chu ta chuan thalom nang ini ti te chuan ka ti upalom na ki me hi ka mentor ve tak tak ani chu wang chuan kan hial ngam lawa kan ti nga ni mai lawm ka lo tia nakina ka in sil le nga tia local don car khan ming remind le ta serious ani ka ti kami po khan ming sil tir khan etlai RS anti ne khan kalo ngei polani chan chu pulom na te hi salvation an nia chu wang chon an salvation pui pa tur han kalo nga ya chan chu salvation form ha ti ve ka mi thla ka ril ruwa chuan o mani khatiang khani chuan khatia aron chukdon ta kha chuan kanin puat seya aming ta ka shale theilo kan nu khan aming ta kha ilam sual ve nge o tia aming pum phei chon ko lo me ro Taite ti top khairil ro khan da ro te Taite ti che kha ka da ta mi zo te kan lo in ngai sang thiamin kan lo in choi moi thiam ko pin ka hria tin ka soyang khan aum zia bera chon yu tai kon hi kan en lo ani hetlai hmuna heta kan naute bula ba yu tai content en du min en du chuan LPS te poi subscribe thei nia ka tia an en du le du lo kha kan zo ta mar chu nen du lem lo kan te teng kan ke ma nia po rilro khana lang lawa nge kan ngei sa lo wang ni lawa tin etlai yu tai kon hun lai te po khan kan mi zo mi pui te hetai Korean ti vel te ngai sang lo hen kan mi zo mi pui te nge hi ngai san tla kan ni ngai san tla chu i ngai sang u ti hi ma te po khan ka lo sui to ani chu ti ro chuan nge an yu tai kon sim sho kha ka en lo ton par ani tin kan ngei ven lo zong te po ani nga hei tun ma zoram chani te hun lai vel kha ka hriat nun ber kha nge ka hriat chen nun ber kha an ni me chu ti ro chuan hetian an kal chho se la ke ni te rihepa te kan omatin phai te kan nom chun zum khatia khan nge mizoram ma chon omila kan ngei ven ve le tu ko nga ing po ni se ka thiam lo anin ka hria ka lo hrechiang tok lo te po kha chuan airport khan kan vamhuak ta ania chuta po chuan hanin hriat chen em po kha kan nei lo ani ka lo phek thlir ve top me amaro chu mi inan lo ngai sang ani ti ka hriat na chu suta hotel te kan va thla kanan hole kamutur chu WhatsApp message te khat reply sen loina aron khat ngal thut me ni chuan anwa tlai short puiten an lo thlir ve du ta kin tin khami a teaser 40 seconds vele kha kan edit zoi teng ka te khami kan publish te kha reilo te khan sing chuang views kha akai ngal zot me ni chuan zing kan tho phei chu message chiar sen lo hi aron om to chuta chuan mi zo hian kan mi zo mi pui te kan starring te kan lo van choi moi thiam em ti hi karil ro ama ro chu Taite-a bik takin chu tianga personally taka haning hriat na le han hriat chen na kha keima chon kala nei lo ni kala blind ve em chuan tu ka khan ota pulom na tina lusai taxi o te na cho te chun cho te kanan hawa tiang chuan zan lama khan kan va troi om ta kha ania chu mi sana chuan ka bei sei lo thil deuh mai a thleng ta ni chu thu sei heta video pok karon da ma sak ber kha ni chu ruihhlo tel lo point khovel hi lim takin anuam takin a chen the ani ti chu thai ka sei no bu chu kilai mizoram la pok te po ka sai na ko sei fo to chen to ka ka sei no la bua chalai che cho kan ni ruihhlo te ri kan din thei ni hai ni na sei na fa fu ka sei la le ulak dua ka te ka
我今天说穿下，俺这节目给谁个底呢？你那是非常牛哇！我那个看到原来领导跟跟你讲这天的地方，在那原来哦，有些他牛哦，我嘞。thu aron soya kha nia chu ka he ka nun thu pui hi ani top maya chu holos obed edom kan tran tir don khan enge kan moto niang o ti hi karilwa nei to na oma chu engdang ni lawin ka thu pui ber ruihhlo tel lo yang khovel hi lim le lom takin a chen thei ani ti hi kan moto tan kan mang tur ani ti hi karil ro ron piang ta chu hei kan flyer ma sabera po hena inzia ko me live your life to the fullest in ya hi toy zongin kada chu hi center ka kalna te rehab sang ka tlo na te ka zirtir na te ka soi tam ber le kanun manga puan so ka du ber chu ruihhlo tel lo hian he khovela hin lim le lom takin khovel hi a chen the ni ti hi kanun dal tang hian mi hian ron hu se be sei na te ron hu se ron nei se ti hi ka tum ani chu tiang tur po chuan chu tiang en ton tlang ni tur po chuan nun ka tum ani khatiang kha anon soi le chia me kha enge kanuna hian miracle an ti mo thil mak an ti mo hi a thleng ngai lem chong lawa ma ra chu ka lo tran lu tu ka lo mur deuh choi cho ka au chuak that ani chuan le hla ti khan sale ta chuan hnuwa khan karin lo deuh mai khan gospel ha pathian ha ka ron sadon ni han ron tia tunge ti mo pathian ropui na an ron sa chuak le mai kha chu ka lo phur to lu tu ka ma khan enge min inspire lu tu kha ka ban ka lo phar cho ka mi tuet la ni mo chu tiang kop chuan ke manuna thu asoya khami zan khan tin ama tangpo hen zir tur tam tak kan in ka ria ka lo soi pho to chinang khan tun lai khovela chuan a fel le tha in ti mishing in a standard kan lo siam sop mi fel in ti le mi thalo in ti tin kar te a hla to ema chu tiang chu ni lang smart berber a tha berber di angalang amaro chu pon lam landan mai ni si hetiang chi te atam to min ka ria chunga chuan ti zong hinan soi teila hetiang ko san po thleng phak lo hne na chanchin tha hril hi apoi mo to mai ni hi ka ve ve thin ani khatlai concert ron kal te kha mi thalo biakin kal ngai lo ka ti na ni lo mo amaro su atam jok tam tak kha chu biakin porap ngai lo chu anom te mewang mi fel tak tak pon om be tewang chu ti rual chuan hengang khovel mi kan ti ten hena chanchin tha hril tu hi an poi mo le in ka ria tin ga ama pon ai kon chungchang ka lo soi to na po love song kan demoralize na sel tu ka mo kan demonize nga ringot zela chu thalai te khoveli kan ti chep to in ka ria love song hi sual ani na ka hrelo ti te ka soya mo pathianin ke mania ta kan neurology tena wire tlata chu enge min siam dan tlata chu kan ti chuan mi pa le me chia opposite sex te hi in attracton in hip ton tura pathian in min siam ani mo chu puberty kan ron ne mi pa chuan kan ron til por o khatiang kan hormone ro in develop khan chu attraction chu aron om ngal top mai ni khovel dan ani mo in hip ton na chu pathian min siam dan ani pathian in min siam dan min siam chan chu mangai na ani mangai na awanga in nei tur kan ni chu pathian in thil moi takle ropui tak asiam ma chu tia hla manga anhan puang chuak ki ke chu pathian thu hlia lein ka ria tin hei hla than kom ti te po kan mu nga chu tiang chu ni amaro chu tun lai chuan enge lan moi kan du awang mai chau ni te po hian alang to chu chuan an ma ni thu ani mo amaro chu ka lo criticize ve thin chu anhan piang thar dek ka gospel la lo chu ka sadu to lo tiang chi te mo amaro chu chu ta tak chuan kan han sadu to lo wa heta la song te kan han demoralize hala mo chu chon kan thalai te khovel te po hi ati chep to min ga ria mo su pathian ina athil siam moi ta ke ma ni ada express wana chu pathian thu ani ti kan soi do chu ka idea mo he anun dan le a philosophy le keima philosophy lo nei ve hi ain mes min ka ria chu kan nu pa hian atlai khon huwa kan ti don nge kan ngai sang me ya chu tiang te chu ani tin hetlai muna holos obed edom te po minon tel puya ka soyang khan hetlai muna nge hian he ka studio te po minon mu pe ka youtube siam na muna te po hen ron kala holos obed edom te kan som na tom tak te cho te aron ya mo heta hian du ni se chon 5 star hotel som tu le khatiang
dinner tui berber lo ho sak thei tu hi an tam lu tu ka ni ama chu tlai mun tai kan ri hep muna a hun top na ber ti don ti mei te la chumi aron mang te kha ropui ka ti hle a chu ta chon ke ma ni po kan nu pain kan sei du na kan thei ve chun ama chu kan ti thei sam ber choi moi na pe khi a tha ani ti in choi moi na te po kha kan hlan ve boka tin hetlai muna te kan chu in khom na te po tong trai na te min nei sak boka tin kan soi le du chu hetlai an events nei tu ber kha aron kala kan ti hawa ama bula po han kalo ril fia ani enge thil soi khai hre tem ka tia ai hre them lo tia he khovela hian enge drugs emo ruihhlo tel lo hian khovel hlim takin a chen the ani ti hi aron soi na ni kha ti chuan ama nun hian a soi ani ati ni amin tak zet ani chu ke ma pon ataka kalo mu pui ani ati ve ani po khan inspiring ati challenging ati thu de po kha a soi atin a soi le pakhat chu fence te anga me ma an ngai sang tu sun block in hem ti thenga lo kher tu hian omania ka tia chu tiang kho pa kher tla ka mi pui te ngai san tlak character le personality anei lo matia chu tiang te chu han soi chua tlak ni in ka ria tin nama po hian hei han soi chi ni mo ka hrelawa ama ro chu ama hian enge kan nuwa pa po ka soyang khan ama hriat chen le zual te poi anuwa han kan chang no ani ka hriat dan chuan enge chungkwa te po khatianga chungko nom saber le khatianga tanga salian lo ani mo harsana tam tak te po ron tok ti te kan hria atin anu disability awang te poin ama harsana bet vetlet te po om ti te po a hon huwa kan hrele zela amaro chu ka soyang khan rik waren an athil soi thin ka thinlo ka von ring thina chu i harsat na berata irong bolna alo chhuakang ti hi ania chu taite nuna ka mu chu nun tam anei na hi ni mo nun tam anei na hi ni chu nun tam anei na chuan mi tam tak hi ai inspire ni in ga ria hei har san na kan lo to hian kan lo tur chhuwa meu chuan nun tam hi kan lo nei ani mo ke po ani thawa kan har san na chu ai nang lawang ama chu addiction ruihhlo wangin har san na tam tak lo tok to chu ka thil tor chhuwa chuan nun tam min pe dei ani mo hetlai mi har san na zong ka va hriat thiam pui vek kher lo mei thei ama ra chu khatiang angte an har san na te lo pom sak thei tu khan ke ma anun tamin petle ni kan har san na chu ai nang khel lawang chu ti ang che chon taite po hian a hring nu na fight chho na hian nun tam a pe in ka hria tin pathian enkawlna po a chang hle in ka hria pathian thua po kan muangin chanchin tha chu sil ro a hun ai mo hun lawa po ti kan mu ani chu tiang chon a hun le a mun po thel lawa pathian ro pui na ron puang chuak ngam tu khatiang puang chuak tu kan nei hi a ro pui hle in ka hria mo khatiang ang pathian gospel la le thil thu thae me a hrila te kha pastor tam tak evangelist tam tak kan ti den an thlen pha ki karing mi lo mo chu thil ni dan ani amaro chu pastor te evangelist te poina an thlen phak to lo na khovela hian pathian thu pathian chanchin tha pathian khong ina chanchin tha hi a hril mek ni in ka ria chumi pelama chuan apoi mo ber chu kan nun alan tir hi ni mo mi zawa chuan he kan munga a soi te kan soi na sa mo hriat te po kan hria pathian thu hi mo systematic theology kan ti sual thu tanga van ram kai thu thei hetlai mts vai ho mts in bolu tu chuai chuan mi zo camping voi ni voi thum lu chuak to kan hre dei zok chu tiang khop chon pathian thui kan hria kan hril na sa kan ngai thana sa ama ro chun huna hian ataka nun pui thei tu hi kan mamo le in ka hria a huna in sum thei a tula ni chon pat a huna ema hun lawa po pathian trangam pathian lama trangam tlet ang hi kan mamo hle in ka hria he tun nai chuan kan mu mi tam takhi fame mo kan ti lar te an zo lo chu an nun te an ti chiat pha he tuna te po an soi fak do ni la chuan amai ro chu mi kan soi sel te po ni thea amar chu ka soyom je chu tun nai thil thenga point kan hria ni mi tam tak chuan fame kan ti lar na te an zo lo wa tiang chuan an nun ti chetu zo kan ni thren chu nun boral pha nan te an manga khatiang khan mi zo ram ringot po hen lar te kan zo lo ma ani chu tiang ko nga te po chuan heng kan icon zinga mi abi takin taite ka hriat chian ani he tiang te hi enge
represent tu larawang hian nun hi a chengot tur ani lo amar chumi tam tak nun challenge tu zok kan ni the ani ti ron lan tir tu hi ani in ka ria a ton kan soile du chu he an etlai icon a hian a tha ka ti em em chu atianga fan base hello hi a thale in ka ria an ma ni te tan po enge an ma ni encourage tu an ma ni ti chak tu ani in ka ria a hetlam pang fans an oma hetlam pang fans an oma amar chu tu na kan fan base om dan hi a tha ka lo ti pui em em a pakhatina pakhat atana wang kan hetlam pang wa huwa ti na ni lo mo amar chu huat ai chon hetlam pang tran zok kha an ti na me ya tiang khan chu wang chon kan tran ate kha kan tinam wa ka hetlam pang huat na lampang kha om chuang lawa chu tiang ang fan base mi zoina kan siam sak thei te hi a hluin ka ria atin karil ruwa lo om vele thin pakhat chu hetiang khopin en tinge mi pui hian lo ngai san thei le ti ka ngai tu telna pakhata lo lang chu mi zo te hian ngai san tlak mi zo taksi ngai san tlak tur hi hun rei takata hi kan lo nei mi to lo ti hi ani mo mi tam tak mi lar ten ngai san tlak lo ti na lampang ni lawin amar chu mi zo ril rem taksi talent nei thasi nunin zir si khatiang ngai san tur tlak hi mi zo hian ngai san tur hi kan lo nei tlem hun rei tak enge gap thui takhi lo om ni in ka ria chu ta chon ngai san tlak ngai san tur dik hetiang taite te anon chuak te chi hi mi puya hen an tlana ta em ni in ka ria heng ang a chan chu mi tam taka siam khan an nun te an ming te an profile te an larawang ti chet thak ta te tam tak an omani chu wan chuan taite nun atang po hian in zir tur tam tak omin ka ria ani chu ta chuan hei holos obed edom te hunte ron man puya chuang atip ang cherem chang te bo chu ka video top lama hian ron da ka tum don ti kha kan soi ani milo thil saka wangin ka lawm sai le khotang utro sai so lama atile don le no hey mizoram ko kalau ti to sin da ngen ka sai hianin atop panan gospel hin akan china zaina po hianin gospel la nge han khale kan chak deba chunga atop panan tunge Ropui la fil za phong tunge sa khia da no then go the one Nanti win podro. Podvak ro. Oh.
Yan lom karang cake ni. 피부에 대단히요. 이거 Itian laptop ako ni kamo dan ay di mo. 아토나도 오늘도 아토나도 Iya, itu kan sim lai deh, sim lai. Kalau hồn mình nó mình đã Cái chả điêu gì ha. Mizoram naktuka hodo na chang tut. 1 to 9 qua ta học ta rất thích bài điêu để chụp bằng cái hiệp system. Eh, saya lakukan kita bertuk dinamik. à thì sặc về sẽ là đúng không? Vẫn đến về. À phu đi gần đạt đấy. Em chả đúng về. Thì về sốc sắm nên về. Coi rêu tange đi runa. Lil tên Minlo sen lại nào ia người du đi tu đăng Holos Obed Edom chuan kan zel tura du sakna dan chungin kan than che kai kan chial le nge it certificate of appreciation Lalsangliana pau tu Taite-a Italian Ropui tak phela Ruihhlo zuk le muam konga in sum theina le pathian china nun ni nei tlat thi kan ngai luin kan chuang tak zet che ani midang te ta na enton tlak ni zel turin du sakna kan thana che ti ani a heta hian Holos Obed Edom founder director in Mingasai na chuan heta kan nu nursing in charge Thil Queen ming assign bukani chuan Holos Obed Edom hi heta huna hian rui kan tum bera chu Ruihhlo boy tang tele khatiang te chan chhuat na na akha ani ti kha kan sei ve la sim sim ani Bismillah. Cái con nhập suối là bò tới đây. Nghe đi, chỉ là kêu gì quá. Nghe đi các bạn chỗ mà sẽ cái lawm lẽ bây giờ Ropui cái gì thì Minlo in tí cái nó sụp sụp là có hệ nó cha nên chuyện nó thì sụp sụp tổng mà in chân bị là mà thì nghe cái cặp phu là cái gì mi po thì cái tất cả nó về thôi cái là cái bằng thôi không mà sẽ thì nghe cái cái lawm đặc biệt thì cái sợi mà support là cái chỗ này thì Holos Obed Edom thì mình Holos Obed Edom thì udania là thế thì mà udin pui thế tuang ta cái tin lục sum mà pathian mà som na in lo don zel thì na cái con bus mà sao để các bạn chơi á cái mà pui thì nó chơi cái lối này đi chơi cái bộ miron ron chơi lối miron để chơi lối ula thì các bạn chơi cái lối này cái không về cái gì cả bạn chơi cái lối bộ cái này chơi mà sao để các bạn chơi anh lawm ke